helai mun hi bay ra bilei ver ta sai ranga chuak turel kong anodi sia chuan a thui beran ti kha ania a kilometer zat hi ka lo hra chi a to lova tiang hian a ko thim phei roi maya zau tokin hei abang vel te pawh hi milem mak tak tak an ziaka hian eng ti na nge mani kan zoom deuh chin na nge hian milem mak tak tak ama ti hian kena korui maya hian saktheng khian kal ngai lo tena mu chuan an lom khop maya alle kan hei ti hian ko hi thim phei rui mai ne khi lai khi xem langin tiro thì yan an ela ala nai lu tu ki khung leng don lo alle hết jeng ve la na ngai don ti zong kha an ni ti kha jeng tiếng hei le bai ra bi truma mit 132 kv line a hei dam de le pathian tlang in kara mai thok tu ten tiang hian hrui na in pot kai vela kan lo hmungai me ulova tukin chu chiang kuang dawa kan hmu ta ka chuan in sang wang hle mai a hnuai khu kan zoom fe anga top thangin a hnuai khu ta thlam chunga nia sang wang hle ni tiang khuan enge mo ti don hrui a hnuai lama khuan hrui a pai pawna khu a hnuk phei zel ti sawn a kal zel na tur ram saw han thlir la ti sawn line a kal me ka tian saw ta a pia tawar loading le lama sawn chhuma zing dewa a fia vak lo deuh tukin chu khuan so lai to also thlen phei tumani hmela an hei he tian vui thla khop mai lon sang chak hle ani mi lai na hian tian kal phei zel don ni awm me